tum chu thil dang deuh lek han thlir ho ve dawni la atrange tuna kan soi tur hi then khat chuan in lo tha to mai theya amak dang lam hlom em awangin kan ron te chuak ve dawn ani hundanga jin chungchang le time door chungchang te time machine le future jin chungchang te mithiam tam takin an boi puina sain keini point kan lo hre ve fo thin ani tin hundanga jin ye in soite le thalak mak danglam tak tak time door alu tanianga anti mai tur te po kan mu fo thin ani ma se atam zo khi chu thupor poleng le siam chop mai mai te ania fin fia theilo le fi angai na lo te an ni hlomani tuna kan soi tur pathum te hi chu khoi molaya pathloi do thei setle mai mai na an soi nilovin rampum puiti ti te tam tu le ramhroi tu talu ti hai map tham sarkar department te enroll na ngei ani hloma wangin do thule thupor poleng mai mai ani lo ti chu lo report la athawme apathum na pe hi chuan mitam takrel ru ati boin voin thleng hian mithiam te makti ala hloni engpo ni se itlir ho photang o pakhatna Joseph Vorin Zafar Vorin tia ansoi bokhi kumsang khazariat somnga pakhat khan German Rama Frankfurt Bullock Lebas district thingtlang kho pakhata zalen takin ahoi kwal vela rinhlel omdeu anti nge ni German authority lam chuan hruain zona chi sang sang an zot tani a local na le apian le morna an han zot lia a chan na chuan thunei tu te beng ati tung ta hru mai le an zo non le ngial poin Joseph Vorin na chuan tifin riat ral hlatak sakria khomol puya luxuria mun atanga local ani thu bakin achang thei box silo thunei tu te chuan a mun soi chu an thelo mai nilovin he khovel ramzawa hian chutiang mun chu om tlat lo ani khovel map nen meu an zon poin mu tur om tlat lo ani mi then khat te chuan time traveler ani an ringa then khat chuan khovel dang kan khovel ang tak hi omin chuta tanga local chu ani enge ti te poin an soi bokani panhina changrutu tlangwal kumsa ka jakwa panga khan Paris a chuan tlangwal pakhatin chang arua man ani nuwa thunei tu telam chuan zona an zot tanta ma se atong han chu an thathiam mang me ulo ni ma se reife anin kom nu chuan asoi niom ang chu an theve theita Lisbia mun atanga local ni nei soya thunei tu te chuan Lisbia chu khovel mepa an mulo wangle Lisbia chu an hriat ngai miau lo wangin Portugal rama Lisbon asoina anima na tiin Portuguese tong thiam tonglet tu nena an roi tangot maya ma se a ophoile atong mana tang chuan Portuguese mi ani lo ti an hrele atani atong man chu engtong nge ani an thre chuak thei talowa tong anin hriat po miau lo wangin an chu tiar ta top mai ni maktak main hepa hi mu tur om zui talowa chhuizui tur ik po om talo ti na ni chu khoi muna takkal liang mo pathumna tauret khwa tanga local ahmad salama kan soi pani te khi chu an local na mun fiana an nei lawa passport emo visa emo id taknyal po phochu tur an nei lawani tunami ero hi chuan mi makti a hloin ti atitam hlea kum sang kha jakwa somnga pali july thla khan papakhat smart taka in chechu Japan khopui Tokyo wa Haneda airport a chuan aron thleng hlol maya custom duty te chuan passenger dangte anzo ang thovin khoi atanga local nge ani ti te an hanzo ta chupa chuan tauret khwa atanga local ani thuin alo chang maya duty te chuan makti in ani nen he ho maya achan chu tauret khwa hi an hringai lova khovela hian a om miau lo ani officer chuan hanzot non le thin ma se achan na ngai bak soitur anei chuang lo zo na ngai anzo taka chuan mikhwal pa po chuan aning ta deu nge ni Japan ram hi kawoi khadron kalna mai ani lova tauret khwa tang hian kawoi thum ron jin na ani to tin achang ta deu mak maya chu mikhwal pa tong man chu friend strong nein Japan tong baka tong dang po athiam nal hlom hle ni officer chuan a passport chu a check sakta tauret khwa ngei chu niin adik thlap boxi mase tauret khwa chu om miau lo wangin an pom ngot thei si lo officer chuan mikhwal pa chu khovel map entirin globe tenen
anin ko mua tauret om na mun chu kok turin atita mikhwal pain me pahanen chuan mak atingang mai tauret khua chu kum sa khat chuang lai alo ding to engtin nge me pa hian a om lo thei engtin nge me pa hian andora tia om tak dai tin aming pharna sa hle mai mikhwal pain tauret kho om na nia asoi chu France le Spain in rinalai Andorra khom na mun chu anitlat sini tin ramsang sang poisa akola tang te chuan sumdonga kalkwal ni ti atilang chiang hle maya tin athona company ming asoi te chu thunei tu te chuan ngai venin a company soi chu Tokyo a chuan om ngei maya ma se chu company po chuan tauret muna company an nei lo thule chu khwa chu an hriat ngai lo thuin an lo chang vele boxi mikhwal pa chuan a minga hotel a po booking anti felsa vek thu a soilea a hotel soi chu an han ngai ven le ta hotel po chu alo om ngei maya ma se hotela thok tu de chuan chutianga booking anti om an hriat lo thu an lo soi vele boka officer chuan chu pa chu ring hlalin misual document lem siamani thei ti in a hrengta airport bulloka hotel pakhata chuan da in chu room chu lu'na le chuana pakhat chi awma tukver lamatang chuan chuangaina awm baulo bokani zan khuain room kongkhar chu security panhin an veng chota ma se zi ngaloni chuan chu pa chu a document zong nen a khwang cher bota mia maya an han zon ngel point han chui zui na tur i khi awm lo shrim mai ni ti chuan tauret khwa tanga lo kalpa chu a bole ta mak mai ni chu hemi khwal pa chanchin hian voin thleng hian in hialna le rindan a pian tirna sa hlea tren khat chuan kan universe ang hi universe dang om venga chuta khovela tang chuan alo kal niang tin parallel universe oma ring tu de chuan an soya tin future ami anianga time dora lutin local tlang aniang ti tok te po anombok engpo ni se time traveler chungchang hi chu thu atop tak don lova nikum loka po noa tia minglem in bu point future a azin thu soya makdeu main lie detector po apatlang vek tlat maya mitam takin an ring em ani kha nangin eng angin nge inga ivele